Sola le Jonathan ate chu mu van lai ang maya rang an nia keite ang maya kol sen ni in thi na me po in a them sang thailo Jonathan anen chon unaw ang mai kan ni Sola ka fa pa ti in min ko wa Philistia si paiten an tlom che khan Pathian chuan ilal lukhum min ro chun tira kum sari lai Hebron kanom hnuin kasipai tenen Jerusalem kan pana Hebron a hian kan leng to lo ani hi Jerusalem khopui chu kan luat theinan ami cheng te hna po kan dil to ani kan sipai te hi tu thul mang ringot po an hne tur thu an soi ni chu enge ngai dan kan hne in ring em Ente, Jerusalem tuilak na himuem. In how tu tem hena chuan Jerusalem tuilak na hi Israel LalDavidan athunan to ti warsilang che. Tùy có ngắn lò du than turin nei kan thuin zom chuan thatakin kan cheng ho thea ani lo chuan dang chara thi ani mai khonga in kapu khonga in kan khopu hi ron lut mo lang teu Kapathian he Jerusalem khopui hi ichia lo Davida ta na imal somna ani hi lalpa lom thu ka hrila che heta hian kan upui fanau tele bai vai taka om kami te chuan cholna an hu to don sia heta hian namlung rual ni in irong kan bol zel don ani olalpa lalpa he khupui moi takle in moi tak min pe ka wang hian lom thu ka hrila che ka thin lungi hria e lalpa ilam ko hoi thei na na thil ro pui tak tak min ti sak te po nangin I hria e imi te kan ni e chatu nin lalpa
birampu tlom tak ni thin kha lalpa nangin min choi sangin imi tele he kho op tu turin min ruata Benjamin nam lo nei tu mal ilo som to sol angkhan Kapa, sa bengtong dekha, an bau. Heta hian lo omla Jonathan min on zuite iwa zong te ang shrem na kan to ka ni kapa ka she lo le shiat po tul hek lo Benjamin nam ho ri ya kanom to a kan zong mulavang a lalpa chuan beidong turin hei chen chen min hruai kareng lo khuwa chuan ran chui va zong hmuem Mulau kapu, mase kuat cuan di pakat kahua. Pathian ditir ani ngeyang, pasa takania. Atil soi piang atleng dik mi jeli. thiang lim hne na pek tur thil hlu eng ma kan nei leinem Silver kan e. a that hlau hi nak tu ka chu pa chu kan va mu don nia sabeng tung bo kan zong a min pui thei da ni shem yel lo mo Local ru. Lau sau teu. In ron bau chu ngai to do su. An mu to e. kan ran chu an mu to itialo Oh. Israel ta chuan. Pathian henalal dilan tumkha. In shin karinga. shia e kan hre ve kalom Lalpa zol nei kania. Samuel akani e. Nimin Khan. Lalpa nen kanin bia. Ani chu naktuk. Tunang hun vela. Benjamin nammi pakhat i muang mintia.
ani chu kami te hruai turin hriak thi ro min ti ani ani chuan amon le Philistia mi te laka avengang Benjamin ho chu Israel namzinga te beran nia Benjamin namrau rawa po kan chung ko chu kan lang sa lo le chu poi mo to love lalpana pui cheni nang hi Israel basin le in ngana ini takhi nang ma hian Israel ma khuwa in ngat don ani lalpa chuan he hriak mang hian Israel namzong zong lalatan anem he cheni lalpa thu chungai thain athupek zomla I mel ma ten tlom zelang ilal ram chu thang zel don ani tho to ro le ichi lo kani Olalba chi bai lal sol pathian in mal som chero se lalpa chun lal ni tlak nei na hria cheni ama chu ring ro chu ti mai chem ni win hian kanin then vele rakile than kiang pan nga lang che kakal nga lange chu ta chuan mi pahnih I hmunga anni chuan I ran bo te chu an lo peng che chumi hnuwa ta bor ni pan lenga chu ta chuan bethel hmuna pathian betur mi pathum I tok leng anni chuan chang le wain an lo peng che chu ta hmun sang so ka tanga zol nei ro local I hmu lenga The Spirit of God. lalpa tharau chu I chunga thleng don ani lalpa chuan minom pui ni enge ka na ma saber tur le Israel nam ten te hi hroi khom la amon ho kan umanga kan ne nge ngai lal sola damreng rose lal sola damreng rose lal sola damreng rose lal sola damreng rose Israel sipai da zinga kalo lo ma chu ka sipai da chu ka fa pa hian ayan kolang Jonathan a hian anni panhi hian an pui bomang kan namasa chu ral thuam siamani kan theyanga tam ral thuam kan siamanga kan thei top kan chua theu turani pathian chuan kan mel ma de lon turin min du lo
อันนี้จวนน้ำจักนิตูรินมินดัวกันเมลมาเตเนตูรินมินดูนี่